Hello guys. Hello guys, I BBN TV. Eta kurang ata. JCB oma. Apu po sanga petu ania. Hey, teng beno ta oma, teng bepo oma, kapur dona ni. JCB chabi khala to ani. Tina khal dona ni. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan Thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. Aw e hei JCB khal tur chu phur vut vut hle mai a aw BB kha lo la ding rih la chabi e khai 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 ngaw rawh han off leh teh off leh teh aw ka thusawi kha ngaithla la chuan ka sawi ang khan ti dawn nia aw hei biang no te te pawh ka phur dawn a lo kal ve rawh le biang no le tenge le te han tih la tha tur a nia i tlan vut tawh mai ang aw thil kha ngaihtuah chian tur. JCB kha chu chak hle mai a i pu reng ah hian kan inhmu a tichuanin ih JCB ka kawl lai chin remchang asin kan khalh tir dawn mi a ti a umm khalh rawh se anih chuan ka tia biang lo te te bazar ah an lo kal a ka ko ru ka tia an lo ko che anih kha aw chuan kha khawi nge chabi pek na chu khawi la nge e kha i hria maw chabi pek na te aw han ti dum rawh le. Um engtin nge tih dawn tur tikhan nung thei mi? Aw chuan enge tih dawn tunah tunah enge tih dawn hei ti che ang maw aw han ti rawh le aw hei enge tih dawn enge tih dawn hemi chai ta aw a nghawr nasa dur dur khawp mai a blade ka chawi dawn tia ni BBN camera hi pahnih ni se a hmuh tur a nia. Ti hi chuan a khuh thei dawn lo a aw he lam atang hian kan la ang aw han han chawi rawh le han ti kang rawh le a blade chu aw chawi rawh le um JCB blade a chawi dawn a ni hei aw ball man tupa chuan e vir buai nasa hle mai a engtin nge chhungah hian tih tih kha camera dangin lo lak thei tih se tha tur a ni aw helai te hian hmeh tur te enge ni awm ni saw mite pawh rawn kho ang tih hlawm sia a ni hi um e khai thiam lo mi aw ti rawh le e khai va chawi her ve thiam lo mi ti nge bucket kha chawi rawh le aw aw bucket kha chawi rawh um a bucket a chawi dawn a JCB hi a thiam nge thiam lo lo en teh ang khalh thiam tawh kha ti thin a ni lah chu sa em em mai bawk si a chawi vat rawh chawi vat rawh khai eng ti hria nge aw hma lam pakhat chawi ta daih mai aw a hma lama chawi ta daih mai eee khai a hei a hma lama chawi ni BBN JCB a khalh a aw hma lama chawi ni nga ti nge enge awm zia ka ti hma lampang hi chawi daih hnung lam kha chawi thiam lo mi thiam a chawi rawh le hnung lampang kha le aw engtin nge tih dawn hnung lampang kha aw hei hnung lam chawi tumin a rawn buai leh a chawi thei tak maw. Um chawi rawh le. Hnung lam kha chawi rawh. Aw. A va buai thlak ve. Enge awmzia? Aw ke te ti vir tawh hei. A ke a ke te vir chui chui mai. A bucket chawi tum chu a ke rawn vir chui chui mai lo. Enge a ni awmzia ka ti nge. Aw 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 e khai a ri a ri nawk nawk mai lo le. A va den ngai ve. Ngur ngur mai a saw le. Aw aw e a pui hle mai. Umm vut vut mai na. Mi a khawng tawlh mai an tih hlauh maw ni hei. Eee khai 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 hei pui ngut tak a ni. Aw bawkbawn man tupa JCB blade bucket ti kang lai a nia hei. Biangno te an chuang ve thap mai a. Ni sat vang lai la khalh bawk si a sa em em mai a. Hei chawi thut thut mai ni saw ngur ngur mai na hei. A ti che zuk zuk mai a ti hianin aw a mak buk buk hle mai a aw a va mak tuk tuk ve aw e khai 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 e e khai e a va pui hriau hriau em bawkbawn man tupa JCB aw a va mak ve tih hriat dan chu aw aw. Che vut vut mai lawm le e a pui hle mai hei aw aw eng a tih dawn ni aw a phur khawp mai JCB khalh tur chu um aw. Khawng tawk tawk mai aw amah pui hi va hnaih vak ngam pawh lo hei mi a khawng te lang tih hlauhawm si a midang J C B blade ti che ang lo a a che phut phut mai a midang J C B blade ti che nena inang lo tlat hnaih viau chi ni lo a hlauhawm riau a che vut vut mai ni aw rawn bai bai a mi bai bai na chang te chu rawn hre ve ekhai a va han pui ngai em aw a pui hle a ni aw a rawn ti che leh ta vut mai her hrut hrut mai lawm a khalah chuanin tenge leh tenge leh. Biakna vala chu chuang ve ran mai hei aw tenge leh biakna val hetah hian aw rawn bai bai ni hei ni pawhin aw eee khai a nuam em in chuan a chu JCB a chuan chu nuam in ti maw enge ni tih tikhan enga eng maw chawi dawn khawi nge chawi dawn E kha kha maw? Aw e tih nge khu khu. E kha. A ke a. E a ke ti che dawn a maw? Aw ngaw rawh pawn atang ka lo lang aw. Lo la ti lo la maw? Pawn atang ka lo lang. Um. Aw a ke ka chawi dawn e tia. A ke chawi leh dawn ni. A tin tur chhung a rei ropui mai si a ni sa em em bawk si nen ka hu vek tawh mai ni awle han ti rawh le han chawi rawh le aw um chutah sawn saw a nei tupa pu reng a chuanin a tih dan tur a lo signal thin a. A rawn dak chhuak leh ta chu aw. Chawi rawh le. Aw a ti tur lah chu a ti mai thei thin bawk si lo a buai thlak em ai. Enge tih dawn tunah hian? E ka hre lo ya. A va ha thlak e, rawn tak rawn tak ringawt mai a. Aw enge tih dawn? Aw chawi rawh up rawh aw helaia hei hi enge hming kah? Stabilizer. Aw a stabilizer hi stabilizer hi a close dawn a ni. Aw han ti rawh le. Aw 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 e a ti hlei thei lo ni hei a pu in a han hrilh leh dawn umm ka thiam ka thiam chu ti ve a aw a rawn chhuak leh ta daih mai hei a va han buai thlak em aw tikhanin a down vat mai a umm aw e khai a JCB khalh thiam chu buaipui a la ngai hle mai. Aw tunah nge tih dawn? Up dawn maw? Aw up rawh le. Aw. Aw. E kai. A va han pui ngai em. Ti ding rawh le, up rawh le tian ang hil khan le. Aw. Up rawh le. Aw up rawh up rawh. Aw aw. Ai. Aw. Aw. E. A tih dan hi. Aw aw aw. Umm aw a hmel khi lang chiang thei lo a hei ti hian an ti tawm leh a hetia tih loh khan hetia a ding a ama in en loh tur khan kha a thiam lo mi a ding reng alawm aw a thiam lo mi kha kha a vir chui chui ringawt mai hei. Aw duh tawk tawh mai rawh diesel ka hei ka duh ang aw. Aw grease kap rawh aw. Awk rawh le awk thiam em. Aw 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 e pui khawp mai tawh sa em mai ni. Aw e khai teng nge nuam em. A nuam maw a englai kha nge nuam ber. E khai a chak batawng hian rawn au leh ta luau luau mai eng nge sawi e a ke kha khatia i khami stabilizer kha saw ti lo sawnin an teh lo kal teh hetah hian a tira awm dan kha tiang hi ni lo a a tira awm dan ang khan hetia ding hetia ding kha i thiam lo i thiam lo mi aw hetia ti parve vu lo hian Down leh up ringawt a nia khami ni lo kha hetia inti tawm tur kha hetia mawi deuh a din dan kha hria em a tirah khan i hmu lo mi JCB ding ding lai kha hetiang in awm lo kha i khawih danglam vek alawm a tirah awm dan ang khan i ti thei lo mi thei a i ti dawn emaw kan ti ti bawk si lo a um a grease chu kap rawh le le um kawngah grease chu i kah dawn de kah dan te thiam em aw oho um aw e a hre khawp mai he kah na lai tur pawh khi la ngai mi lo a hre ve chat mai ni um a khai ni sal tuk aw aw a hre ve riau saw kahna lai tur chu tikhan kap kual ve dun dun thei ni hre vek tawh kan tur Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan Thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng sing hnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan Cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance Policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. Hetah pawh ka pe leh dawn a, hetah pawh ka kap leh dawn a tih nachang te han hriat a hmuhnawm tur a nia. Aw aw sawi zel a ngai bawk chin nisa nen e a hahthlak em mai tikhan lo kap phawt mai teh aw Daihlimah kan awm ang e. Hello guys, Keimah JCB cu khat cu thiam thiam an thiam thiam in thiam keimah cu operator thang thang duh khal duh keimah cu min cong cu JCB khal tu cu min englo chuan in min ko ro kha khalang kha thiam lutuk kha tu chuan Bye bye. Greece pawh pe thiam. Oh, Greece pawh pe thiam. Oh, Greece pawh pe thiam a. Chuan JCB ka sil thiam em? Oh, thiam e. Sil fai thiam maw? Oh. Kai. Sil thin em? Oh, sil tin e. Sil thin maw? Oh, puti tua ta pawh kha sil sil tin a lam zinga khan. Oh, i zinga sil fai thin a. Oh. Ani chu kha JCB chu i khalh nasa hle mai a. Tikhan in leite lai thiam maw? Oh, thiam e. Ê, ho ta Khal hawta khal dua ka tia feel ah khan. Ho i kal phei thei dawn mi. Thiam e. Thiam a. Oh eh ka chu ni dangah te pawh kan la en leh dawn ni aw. Tro. Um chuan biang no te kha i hruai ve a kha tenge te kha i zirtir i hril ve em ti dan te kha engmah hril lo mi. Hril lo. Na te hril lo. Hril lo. Hril lo a. Thil ve phal lo mi. An thiam lo. An thiam lo a. Eh zirtir te chuan thiam mai chu heta start na nia heta blade ti kan na nia heta chu stabilizer on na nia khatiang kha sawi lo a engmah kha nangmah kha zawng thil kha lang mai khan khal mawp mawp ringawt mai a. Enge i lo ti reng reng a chhunah. Chhunah maw? Aw. Eh In a awm mai mai. In a awm mai mai a. A nih chuan tlai lamah nge kan tih leh ang? Hello, enge ka ti dawn mi le. Enge enge duh? Zana chu voi voi tum voi leh ka e tawh. A min lo aniang sa kha. Aw niang chu mi pawn an sawi a maw? Aw. Khat ngan tinge min i ti ri ngawt ang man? E tlai dawn maw tlai dawn ka tia. E aw biakna wale tenge kha lo kal teu hetah BB bulah lo ding teu. Lo kal teu lo ding teu. Aw ding vat ula ding sa sia ding vat u ding vat u ding sa thin in ti nge nge thin a. Aw sa kha min lo niang ka tia a tia zana vawi zam maw ek BB kha BB. Bawitum ber. Aw. Kai tua zana. Aw biakna nang i e ve mi? E lo maw? Tenge nang i em? Emaw i kuat tha lo mi? Voi zang e ek zan ah. Nga ti nge ek a kuat tha lo mi han zawt teh u. Ni dang ah chutiang in e thin hrim hrim em? E e lo maw? E chu e nasa in e nasa le ni maw? Buluai kha e ve em? E lo maw? Biak nawa e lo a tenge le mabuan man tupa chu in lo e teuh mai a chu. Nizan chu e zel e zel ni le maw? Tenge nu pawh e to maw? Ek lama thawk a ni maw tawh? Tun tum chu A va buai thlak thin ve aw. Um chuan tlai lamah chuan nge kan tih ang. Tlai lamah chuan in in lo tih sek rawh u la. Eng nge ni hei in rul pui lu din kha. In thiam ang em? Tlai a lo awm u la maw? Dar thum velah pawisa in dawng ang aw. Pawisa dawn tur a awm ka kha in dawng ang a. Aw chuan video siam ngai an tlai khan aw um chuan enge enge khalh thiam e e aw a la lawk lo nih chu chabi chabi kha chabi ngai mi ngai lo mi chabi ngai lo mi e e aw chabi sawtah a awm sa a chuan stabilizer chu ka down dawn a tia a down khan hetia a rawn tih tlak kha ni mai dawn ni. Aw a rawn tih tlak tawp kha nia. Kha chu va ti ve reng a aw phur vut vut khawp mai a le hetah le biangno leh tengke kha lo hawi ru le hetah le umm kha thi nei lo khawi bi nge e a mawi in ti mi thi chu khaw mawi chiang te tengke hei eng eng thi nge kha pi pi tih te a ziak a m tih te a ziak a sawtah sawn pakhat chu saw m tih te chuan biangno te nang eng nge b maw d a aw takhan eng nge h maw ngatinge b te an duh lo mi. B maw? Aw. Awm lo a. T tih te awm em? T maw? Aw. T pawh awm lo. T pawh awm lo maw? A va buai thlak ve. B kha B awm maw? B awm lo. E B awm lo. Ka zawng a ka hmu lo lo. E B chu zawng ve maw? A nih chu. Ngati nge kha pahnih hnih te in lei te chuan? Hei chu keimah ka lei a. Hei chu Yaya mah min lei sak. E a lei sak ve che maw? E thi pawh in nei mawi khawp mai a. Vawiin tai chu Games lampang kan ti ang aw. Umm in lo awm anga pawisa in dawng mai ang. Tha ang tawh aw. Umm awle. Umm anih chuan duh tawk mai ang aw ni sa em mai aw hreawm lutuk. Kan chho ange lum bawk sia helai tupui kam. Umm fans te zawng zawng kha. Fans te zawng zawng kha. In zavaiin. In zavaiin. Bye bye vek ule. Bye bye vek ule. Super B team video hmuhnawm tak kan thlir ho leh dawn a, a hmasain channel kaltlanga thil pek rawn petute hming ngaihthlakna kan nei leh ang a. Pakhatnaah chuan Lengvak Official Channel, pahnihna Poke Bag, pathumna BT Fanai, palina MSC Ralte, pangana Lalhmingmawi MTE, parukna Lalengmawi, pasarihna Rozuala Ralte, pariatna Zothani Street Food, pakuana HP a, sawmna Puia Khiangte, sawmpakhatna Rosangpui Khiangte, Sawmpahnihna, Buati Fanai, Sawmpathumna, Tluanga Ralte, Sawmpalina, Flex Tea, Sawmpangana, Lalrin Awmi Awm Awmi, Sawmparukna, Lalrin Sanga, Sawmpasarihna, Rela Sarela, Sawmpariatna, Efi Lalun Tluangi, Sawmpakuana, Mali Hnamte, Sawmhnihna, RP Bawitlung, Sawmhnih leh pakhatna, Lungi Lallung Hnemi, Sawmhnih leh pahnihna, Mathani, Sawmhnih leh pathumna, Dini Tuallawt, Sawmhnih palina, Ram Engmawi, Sawmhnih leh pangana, Partei Thinte, Sawmhnih leh parukna, January maw, 27na, Tlangthangpui Puii, 28na, Pahroli Thaw, 29na, Lalhriatpui Siak Eng, 30na, Mafaka Zualtea te an ni. Channel kaltlanga duhsaka thil pek rawn petute zingah Super B te mai bakah channel neitu thlengin thil pek min rawn pe thin a, tin, midang rawn perform ve te pawh khawngaihna leh leinatna avangin thil pek dawng an awm bawk thin a, chungte pawh chu kan la inpe chho zel turah ngai ila. Thil pek rawn petute zingah Gpay lama lang ve lem lo te an lo awm leh zauh thin a, chungte pawh chu hrat pahin nakinah an hming kan la rawn puang chhuak leh ang a, min rawn hriattir tawh te atanga hriat chhuah theih te kan nei a ni. Hetiang ang chi problem transaction history Gpay lang ve thei lo te kan awm a nih chuan WhatsApp 9436747550 channel ah pawh kan tih lan takah khan min han hriattir kher dawn nia. A nih loh chuan tuin nge thil pek rawn pe tih kha kan hre mai thei lo thin a ni. Tun chunga thil pek rawn petute hming kan han chhiar chhuah tak zinga la tel ve lo te kan awm a nih pawhin next video lamah kan la rawn ti ri leh zel dawn a ni tih kha kan inhriat tir bawk a. Thil pek petute zawng zawng chu kan lawm tak zet a, nangmahni avang chawa kan video te leh kan thil tih te hi hlawhtling a kal chho zel a ni tih kan hria a, theihtawp kan rawn chhuah zel ang tih pawh Kan tiamin hmasawnna thar duam zawk pawh fans te khawngaihna leh zahngaihna avang chauhin kan tawng chho zel ang tih kan inbeisei tlat a ni. Awle tun tumah chuan khang thil pek hlu tak leh lo awm tak lo lut avanga Super B leh kaihhnawih ten an puar leh farna atana an ei a an in lai kan thlir ho dawn a ni. Fans group join duhte tan video description ah link kan rawn chhawp chhuak a. WhatsApp group lamah erawh channel neitu lamin thuneihna kan nei lo a ni tih kan inhriat tir a. WhatsApp group hi fans te thahnem ngaihna avanga din niin channel lamin thuneihna kenkawh hna kan thawk lo a, admin te ruahmanna leh group description ang zela ruahmanna kalpui thin niin he group join tute chuan description te ngai pawimawh turin kan inhriattir bawk a ni e. Thil pek lo lut te hi tum khatah kan sem zo nghal vek ta lem lo a, a changtu tena an perform dan leh an thil tih dan a zir zelin an ei in tur leh pocket money tur te ruahman sak a, mukbangna tur te pawh ruahmanna fel fai tak nena kalpui zel a ni. Thil pek dang pawh la rawn lut a awm zel a, thil pek petute chungah lawmthu kan sawi tak zet a. Kan video siam te min ngaihhlut sak a, min thlir sak a, like leh comment share min pe thin tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi tel bawk a. Kan video rawn siam leh zel turah thil pek petute hming update kan rawn tarlang zel dawn bawk a ni. Awle, tunah chuan Super B Team video hlimawm tak i lo thlir zui ang u. Zan lam hun kan hmang chhuah bing lo te rawn leng leh ta. Eeeet a torch light nen lo kal a u chang man turin ni maw nga tinge khawnge bi eh bawkbawn man tupa a peih lo nen a mu daih a peih lo nen a mu daih a aw tlaiah khan in lo kal hram la kan te aw kha ti ve bawk sia i rawn sawm lo mi ka sawm a e ka kai tho lo a a nu te ama nu te hau dun vangin a mu daih a peih lo ang ama A mu nghal daih a maw? A va buai thlak thin ve. mu tu a hlau dawn nia. In rawn kal leh dawn lo a mawni ka ti deuh a, dar sarih kha pel tawh se e an ni hi a hma pawh khan u chang man kan sawi chuanin an rawn kal lo kha chuan rawn kal leh dawn lo ni hi ka lo ti a, ngati nge i va rawn kal har ve? Aw. U chang mang na ka. E i rawn ban phei tawh maw? Aw. E khai a, khawi maw i torch light chu e khai hei va tha pet pawt ve tawh. U chang chu engzah maw i rawn man tawh? Pakhat chiah. Pakhat a. Khawi ngei dah a chu chu e kha chhuak teh kal teh ang i en teh ang. Um. Kal nghal mai ang aw. Kal rawh le. Aw hei hi nia biak no te u chang rawn man chu e khai. Ka i vaw pherh vek mai lo. Voi khat che ka vaw zawi te. E zawi te ni vaw maw? Nia zawi te vuak kha ngai ang. A nih loh chuanin an pherh vek dawn a maw? Umm a vuakna pawh a awm a maw? Khawiah engin nge vuak han la teh? Aw e va nei tha ve u chang vuakna chu aw a u chang vuakna nen hei biak note a a ni e bawkbawn man tupa mut hla ania ni chu rawn chhuak leh thei tlat mai umm kal rawh le i kal ang le. Aw biak no a hei u chang ve tur chuan chhuak ta than than mai a ruah lo sur si lo a chuvang chuan u chang a vang deuh a nih hmel a aw helamah hian lo kal rawh a tia hei min han ko a veh tham tham mai a ni i hmu mi aw i hmu maw e khawi nge khawi nge khawi nge i light kha la sawn teh i light kha e aw le um aw i hiau i hiau aw hlap ta kawrh mai. Umm e khai va bui thlak dawn ve tawh kal sawn hman ni maw i light kha a en dan kha dik lo a maw focus kha a nei bial lutuk a chuvang chuanin a buai thlak tlat mai a i light en dan kha u chang pawh kha a lang tha duh lo ka ti angah chuan maw umm a dang i hmuh leh hunah min hrilh leh la maw i hmu leh maw. Umm a khai lai ve phei leh a i hmu leh em khaw maw aw i i maw i u chak i hmuh khan maw i light kha ti thim rawh aw aw a hmu leh ta a saw lai sawn in saw aw umm aw hlap karh mai kha le chiang e aw en chu en chu en chu en chu umm. I light kha chu a eng lutuk a maw? Hei ti khuan a ni ta a. Hu u chang chu kan hmu thei ang a, hei bialo te u chang vuak hlum tur ami kha a ni khu khu. Light hi control thiam ngai khawp mai a. Umm han khung rawh le. Kawlthir ah khan muang deuh lo e rang lutuk rang lutuk bialo. Aw kha keng kang teh. Keng kang teh. Video kha hisap la maw aw hei. Hei hi ni tunah khan umm khaw a lang zuk tur zawk khan bialo ti lang ta che ka ti nge. Aw. Aw e khai va vaw pherh hneh ve tawh umm aw le khung rawh le umm chang pahnih chu man ta phawt mai a aw i hmuh leh hunah khan min hrilh leh rawh aw aw saw lai sawn a hmuh leh a umm le man rawh le aw e khai kha chu kut pawh ni man thei ang a. Khaw maw chiang deuhin aw va lian tha ve khawi he lamah hian an in han in tan teh hei khami awm nai loah khan bian aw he lamah he lamah kal phei teh he lamah hian aw hetan phei leh tah hian phei leh teh phei leh teh he lamah hian aw ti khan aaa khai hei ngaw ru in light kha lo en ve suh in light kha aw in light kha a dik lo thin a hei bian aw khawi han ti han ti let teh bian aw le he lampang hawi zawkin a lu lampang kha aw. Eee hei biang lo a u chang man chu ni hei tha hle mai lian tha ther thawr khawp mai khung rawh la ti khan le umm aw khung leh ta saw ti chuanin biang lo a saw a vak den den ah a hmu chak em em mai a kei hian kan en kual ve thin a ka hmu thei reng reng lo mai a u chang hi mahse ani chu Hmu thei viau zel mai ni. Umm a thli te rawn thaw nuam khawp mai. Aw hetah pakhat a awm leh tawh ti. Helaiah hian a hmu leh tlat a ni Biangno a. Ngawr aw Biangno lawk aw. Aw ti khan le. Aw va rawh le. Umm he vaw hlum leh ta karh mai en leh thin ang aw. Aw hetah hian aw saw saw a ni leh a he khai ang a ang chiang khawp mai hei umm khu ti khuanin a ang chiang viau a ni aw han la rawh le i kut khan aw keng kang la khawi helamah aw man leh ta zan mai biang lo te a u chang man thei a ni zanin chu rawn che hero rem rem khawp mai khung leh rawh le umm tihian u chang hian ni hian an duh a chawhmeh tan an hman thin a ni a. Tiraw? Umm mahse man tam lutuk pawh tha ka ti lo. Man lai kha hmuh kha chak awm a chu zawng chu ni mai a. U changte khan tangkai ve maw? Umm a lian pakhat hi man bawk sia. In hmeh khawp tep anga tiraw? Umm veh kual than than mai biang te a. Tha khawp mai saw lamah sawnin. Ui a rawn bauh lauh lauh mai a, aw ui bauh hi chu ngeiawm duh bawk a ni. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan Thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng sing hnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mi te ber atanga mi lian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni asin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. Aw hei helamah hian hei e kha hei tenge rawn lang nawlh mai va rap thlak ve tenge chu tinge enge rawn tih tenge hi khawnge kal dawn e pi te leng dawn amaw tenge chuan a pi te in a leng dawn nih chu aw khawnge pi te in chu kha kha mi e hei tenge pi te in ania leng dawn ani vawiin ah arsa ei ve lo a ka tinge thak ami tenge thak ami a thak ami. I thak ami? E, aw, bian lo han ve zel rawh le. U chang kha i man ve thei em? U chang i man ve thei em? Man ve dawn em? Um, kal rawh le. Aw, helai hian pakhat a awm leh tia hei ve leh than than tawh mai a, saw, saw lai mi saw ni. E khai, hei, hetah hian hmu ve hrim hrim teh ang. Saw kan hmu thei em aw, aw kha sawt kawlh kawlh kha. Aw hei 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 le, va um rawh le. Um. Aw biak lo te a aw vaw leh ta karh mai aw a e tawk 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 aw tikhan a lian tha em aw thu rawh le thu rawh le thu rawh aw tikhan i chhut khan a mawi ta maw aw ti zawng khan kan ti nge ti zawng khan i meng thei i meng thei mai ang hei biak lo te u chang a khai va lian that ther thawr ve kha chu u tawk a ni lo maw u tawk a u tawk kha i ei tho mi enga Ei tho maw? Aw, van apan a ei thin a maw? Khaw maw alu lampang ti lang teh. A chu u chang a ni reng a hei nem. Aw, van apan a ei a maw? A, a pui hlai van apa chu a hu tawk a lo ei thin a nih chu. Aw, hawn chak mai rawh aw. I va hlum tawh sia ka lo ngaihtuah chiang lo a ni. U tawk kha chu va lo mah la pawi lo a. Umm. Vanhnap a lo ei thin ni chu pui hle mai. Zawng leh ta e. Hmu leh mi? Aw zawng rawh le. Aw tenge va kal ve rawh le. Tenge pawh aw. Tenge pawh rawn phur ve tlat mai hei. Umm. Tihian an ni hianin u changte kha ho kha san nei lo changin lo veh thin a. An man tam chang phei chuan khan man tam thin hle mai a. Aw ti hianin an veh phei zel ta a tenge nen chuan tenge pawh khi la ruak a e um tenge pawh hei hair style hi bei bawn ve khawp a ni sam hi nei tha vak lo a tenge hianin khatiang anga u chang khan man teuh teuh chuan tha dawn lo a an ui awm ka tia khatiang u tawk man teuh u changte man teuh teuh kha a chu chawhmeh an neih loh chang khanin Chawhmeh nei loh chang khan an lo man thin bawk si a, chuan chawhmeh ve ber kha a nia. Chuvang chuan zanin chu an man lai tih lanna ngawr ngawr kha ni sela, Tam tak tak man erawh kha chu tum lo ila thain ka hria. A uiawm tlat. Umm tihianin helai phei velah hian a awm duh bik tlat mai a, heng lai kawm kar vel hi phul hnim rei deuh hlek leh khatiang ang mual tha khan an awm miah lo mai a mak khawp mai a, a tawp hnawk lai leh eng emaw lai an bawm tlat chu chu chhinchhiah a ngai. Umm tihian hei kawm kar leh khatiang velah khan an awm duh zawk tlat mai a, helai phei vel pawh an han veh leh a. Umm awm lo maw aw tikhanin kan han kal kual thuak thuak a chuan hei tenge pu te in chu helai hi a ni a kan chawl lawk dawn a ni aw han lut teu ta a ni pu te leh khanin umm tenge pu te lah kan leng lut dawn eh khawi nge pu chu tenge eh heta mi hi maw. Eee khai tenge pu chu aw tenge pu kha hmu ve chak a eee hei playing card alo sam vel anih hi aw pu Basan anih hi tiraw eee pu Basan dam thin em dam thin maw enge ilo ti Sangha man sangha man a vawi leh man tha mi Sangha chu engzat nge man a? Kg sarih vel. Kg sarih vel a? Eng sangha nge ni? Ee, engtin nge man a? Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a. He a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a. Mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. Aw tengge pu pu Basana hi kan han inkawm lawk anga kha playing card kha lo sam lak lawh viau nangin hei kawm hi nuam a nih hi inkawm lawk ang hmiang ka tia awle awle tia chuan midang in sanghan man ve em vawiinah khanin man ve maw tu tak em man ve a e chutiangin tunang hunah nghatun te a lo man thei ni maw a va mak ve ka hre ngai reng reng lo a chu chu. Engin nge in man? Changpatin. Changpatin maw? Kuai lian ang chi kha nia. Kha kha engtin nge in kam a, tui a khauh bawk sia. Ka kam thei tho. I kam thei tho maw? Eeh, Pu Basan chu expert a ni bawk a, ani chu tun hma atanga sangha lo man tam tawh a nia kha, hmanah pawh kan inkawm tawh a, Mizorama sangha man lian ber a ni mai engem tih te pawh kha a zawhna kha kan han siam a, a man lian khawp mai. I man len ber kha kg zat nge a ni kha? Ka tal hi chu 36. 30, kg 36 ka tal mas i man tawh a, chuan Thaichhawni nu kha Bagei mas kha. Quintal khat leh kg 10. Quintal khat leh kg 10. Eee a var a, chu chu engtin nge i man theih dan? Lenin. Lenin. Eng lenin nge i man? Lenkhang. Lenkhangin maw? Nangmah chauhin mi man? Mi a lo pui a. E min an pui che maw? E tunge puitu che? Pu Chondi te. E Pu Chondi te ho saw maw? Khawi hun ang em man chu chu Pu Basan? Paheli bela. Paheli ah maw? E a buai thlak em ke quintal khat leh kg 10 chu a rit dawn chiah. E lawng pawh phil tep alawm. Lawng pawh phil tep e a. E a tirah I hlau em mak i ti em? Hlau lo ve hlau chu. E hlau lo a maw? Thaichhawn i nu ni tih i hre thei nghal em? Hre thei nghal maw? Engtin nge a awm dan vel te i man lai chuan? Englo lenin vet vek a. A vet vek a? Chhunah nge zanah? Chhunah. Chhunah nia aw. Dar engzat bawr vel nge niang? A ruk vel zing. E zing ah maw? E a va pui dawn chiah chiah ve chu. Chu chu engtin nge A lak chhuah vel te chu hriat a chak awm khalai kha in tih dan kha min han hrilh teh Pu Basan i va man ta a. Lenkhang kha i zar lai khanin i man nge nia i va en lai la man. Lenkhang zar a Aw. Khami nungah zizingah Aw. en la laiin. Aw i va en ta a. Aw. Chuan a lo man ta a. A lo awk ta ni maw? Awk ta. A chak viau em? Chak e, chak chu. Aw, a chak ang quintal khat leh kg 10 chu a lian em mai tawh. Lian e. Chu chu entin nge in buk a? Hetah ka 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 mini buk lian kha. Aw. Chawhsi bu bukna te. Aw, chawhsi bukna chi. Tun hma vai ho ina kawt lai an dah chi lian pui pui kha maw? Aw. Ka hria ka mitthla thei. Mihring pawh kan uai nawn lawk thei khatiang ah khan. Ta kha in va dah tawp mai mi? E a va turu ve mi in mak an ti ve em? Mak ti e. An ti ang kei quintal khat leh kei sawm chu chutiang ang man chu tlabungah midang an awm em? Lulu pawh man a. E tuin maw? Lulu. E lulu kha maw? Aw. A man ve maw? Aw. Kei sin zat nge man a? 78 vel. Kg 78 vel maw? A lian thawkhat viau tho mai a, engin nge man a nih chuan? Len dengin. A den a den chiin. E va pui bem bem ve. Aw Pu Basana chu a ngaihnawm hle mai chu. A nih chuan Pu Chondi te chuan an rawn pui tak te chuanin i. An mahni pu pui lo chuan man lo tawp ang. Man lo tawp ang a. Ngati nge? Ka tal chak lutuk a. A chak lutuk a maw? Chuan lak chhuah te chu harsa em? Harsa lutuk. Engtin nge hian lak chhuah dan kha? Englo len kha pa pahnihin chel a. Aw. A lo suak a. Aw. Suak veleh amah kha man a. Aw. Sangha kha. Aw. Man hnungah lawngah an dah a. E. A nih chuanin chutia lenkhanga a lo aw lai chuan maw a lo chau tawh nge a lo a lo Chau lo ve chak lutuk. Chau lo a. Aw. Chulai vel chu a va hmuh nawm dawn ve. A tal nasa dawn sia tawh. Tal nasa lutuk. Tal nasa maw? Aw. E a tirah chuan ramhuai maw ti mai lo maw? Mak dawn sia tawh. Ramhuai chu ni ni lo. Kan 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 ngaihtuah vel a, a lian dawn sia. Khatiang ang tui chhung a lo awm te chu keini tunah kan kan hmu miah lo a kei sawm nga mahni ah khan an man a chu pawh ka hmu lo a. Kg 75 chu hmanah ka hmu tawh a, sumo an dah maw? A mahse kha chu kan naupan lai deuh a nia. Len chu lian khawp mai kg 75 ni e an tia chu chu ni ringawt a. Chiang takin puitlin hnuah kan la hmu ta lo a lian hi maw? Engtin nge chuan quintal khat leh kg 10 chu in han tih ral dan? Englo khami lahin chuan sangha pawh tlawm lutuk. A tlawm lutuk a? Aw. Kg a zat nge? 12. Kg a che 12 maw? Aw. Eee in hralh thei ang chuan? Kha kha pawh thei vak lo. Hralh thei lo a? Aw. In ei vek mai mi? Rep a. E in rep a maw? Pu Chawndi te pawh chu sem veng a tawh. Lian an ti viau ang an ni pawh chuan a. Umm. Enge khami chungchangah khanin khami sangha man chungchangah khan maw? Nangman han sawi duh te i nei em? Nei pawh nei vak lo. Nei vak lo a. In rawn haw nghal hmak mai in man in man ve leh chuan. Haw nghal hmak mai a. Eee a nuam dawn hle mai. Mi pawh rawn en tun tam viau anga tawh. Tam lutuk. Umm e a lawm awm e kha pu chu pu Basana pu Basana sangha man thei ania sangha hi hma atang lo man tawh ania ni hi hei kum lamah pawh upa tawh a naupang lai atangin man thin tawh umm chuvang chuan a thiam em em mai hei tunah ngula nghatun te pawh chu kg sarih lai mai lo man ania tumah in khatiang a man thei tih kan hre reng reng hleinem. Sangha man season ni lo te ka lo ti ka lo ti a, mahse sangha man dan hi nangni chu a hahthlak em mai a, camera a rawn cover pawh hi a harsa ang ka ring. In awm hmuh pawh i hmuh hman mang lo a ni. Englo. In awmna ngaiin awm ve bawk si lo, in vei vut vut a. Zingkarah. ka kal chuan lak thei mai thei. E zingkara kal in a lak thei ang maw? I kal hma thin em zingah dar zai kal thin? Keimahni chu dar dar lia ka kal thin a. E dar lia maw? A ni sangha chu dar zat vel ange aw thin tlangpui a. Zing leh chhunah. Zing leh chhunah e a ni la chu thawk rim hle mai Pu Basan chu. Chuan nghakuai chu ni la tunah i thlung reng a mi? Thlung reng a maw? Tui lian che buaithlak ka lo ring deuh a. Buaithlak lo e. E buaithlak a lo ti tlat mai ni Pu Basan chu. Pakhat in thai zel a ngai. Aw pakhat in kar zel chu ngai ang. Tuna nge kal thin? Keimah fapa nen. E fapa nen in kal a. Tunah hian kum an zak a ni tawh ang. Samsarih vel. E, i thawk rim hle mai maw chu. Midang hian tuman chutiangin khatiang khan ti peih tawh lo a, mi ti peih loh kha tunang hunah i ti a tichuan nghatum te a season lo lai maw kan tih laiin i lo man ta mai chu nia a lawm awm e. Pu Basana, e. Tu tunah season chauh nia. Aw, season dawn chauh a. Aw. E. Tui teh chuan maw. Aw. Thim chuan mi tam tak kal ang a. Aw. Khami leh in chuan Man pawh man thei lo, awk pawh thei lo, tunah season a lawm. Aw, sangha man tur chuan pro ngai kan tih kha hei a rawn paw chhuak chiang khawp mai a, BB te ho ih a rawn dah zero khawp mai a, a keini te pawh min dah zero tho a. Sangha man thei tur chuan pro ngai mi ina an peih tawh loh lai te, midang ina an tih theih loh lai khan a han che tihna a nia, tui khauh nen a kuai len kam pawh a ngaihtuah pawn. Tumah kan ngaihtuah lo a ni, Kualian a kam theih tih hi tunlaiin a mahse ni chu chu a lo kam tlat mai a ni. Umm Pu Bahsana, e a lo awm khawp mai kha inkawmna hun te min han pe a, ka lawm lutuk e aw, kan han kal chhuak leng e. Aw he lamah hian e khai hei Mizo naupang pahnihin Biano te te ih eng nge ni u chang man lai khan an rawn veh ve reng a, an rawn veh ve reng ti mai ila an rawn zui ve reng a nuam an ti ve a, chuvang chuan pu kan lang ve duh an ti a, e lang ve teh reng mai lo kal ru lo kal ru ka ti heti ang a, lan ve min dil te hi ka lawm a ni maw in lang duh lo ang tih kha ka hlau a ka ti lang ngam lo zawk cheu a, mahrawh chu lo lang ve duh in fel khawp mai han like teh u ti khan awm an ni mizo naupang an ni aw e hei u chang huan pawh lo keng ve reng a ni aw u chang in man ve thei ngem man ve thei ang maw aw han kal ro le man ro le. Umm u chang man turin hei biak no ho in an kal dawn ta thep thep mai aw teng ge pawn a zui aw helai hian hmu ta a u chang chu aw man ro le khawnge mizo te pawh kha aw aw e khai hlap tar chhuai chhuai mai aw teng ge pawn e khai va marna awm ve teng ge a thi em in va fu em a pher vek ange khatiang te chuan teng ge aw teng ge rawn khai chhuak tel e. Khaw nge helamah helamah hei camera lamah aw tikhan khawi maw aw aw e tengge a sil fai chu aw tengge hei aw aw tengge rawn keng ve hei nala thi lo maw a tha aw tikhanin chuan aw sawtah sawn mizo naupang te pawh khanin an ti ve leh a an ni khan hming ka lo hre chiah lo a sawn hlap thek thek mai a um aw hetah lo kal ru le helamah lo kal ru le. Hetah rawn phei ula aw a dang a la awm mi rawn phei ru hetah lo kal ru a dang a la awm mi um khawi khawi nge tunah in hman kha han ti lang teh ule aw aw thank you a dah a aw khu kan mizo naupang te pawh an rawn like va mai ni um tute in hming kan va hre si aw Tenge leh Bianawana an vaw hlum a. In hming te kha in sawi ve duh em? Aw Nathana chuan pakhat kha Aw Nathana leh David-a te an rawn tel ve bawk a ni. Umm e u chang man thiam an ni. Aw han man zel rawh ule dang lo awm em? Umm khung ula engzah nge in man tawh? Ni lo e a vai khanin. Aw aw chhiar lo a pakhat man lo ula tawk mai aw. Aw helai hian lo zim leh lai laih mai a hei helai hian aw aw le aw man ro le um e khai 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 kutin man ro kutin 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 aw aw kha man tir ve lo le Nathana kha le aw Nathana khan a man ve duh anih kha aw Nathana aw Nathanan ka man ve duh e a rawn ti a khawi nge Nathana kha aw uchang ti khan han keng sang rawh le aw e hei Nathana uchang man chu lian tha khawp mai um i ei chak em. He ei ngam lo maw? Aw e a tha e. Tikhan an khung rawh le a bawm ah khan le. Umm pakhat an man leh tak an duh tawk ang khawi ding tlat ro le a tawk tawh rawh se. Chuan engzat nge aw han ding tlat thap deuh tah khan ding ih hetah aw aw tikhan aw. In va lang aw tikhan in lang thei chi chi a umm u chang khan zan nge biang lo te ani ta hriat thei em umm paruk vel niang a aw ria chhiat khat lo mai ang aw buaithlak em em si lo maw chuan a tawk viau a ni paruk khat erawh tikhan u chang man dan video kha kan han ti lang hrim hrim a ni a tha a a bak chu u chang kha tul lo ah chuan man vak vak loh tur a ni aw ha ramnung te eitu te an ni a an tangkai a tangkai tam tak an nei bawlhhlawh te tam tak an ei a maw chuvangin u chang kha tul lo ah chuan vuak hlum mai mai loh tur a ni eitur neih loh changa sa in ei chak changa in va man kha chu kan hrethiam a a bak kha chu man vak vak loh tur a ni umm a tha tawh tichuan duh tawk dawn ila tawh umm fans te zawng zawng kha kan lawm hle mai a. Hei an video tih hian zaninah nangmahni zarah phur takin kan han siam leh thei a lo ngawm a kan mizo te pawh an rawn lang a aw invaiin rawn like teh u aw rawn like ula chuan aw min lo thlir tute zawng zawng kha ti ru le aw in zavaiin bye bye vek ule aw. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance Policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni.